Bike zawrh min test tir a a lawmawm khawp mai hei 2.3f hmain ka lo nei tawh thin a mahse a in khalh leh chin a a hma mi nen chuan in ti smooth hleih khawp mai hei abs hmang vek tawh a hei hma lampangah pawh in bel va mai an bike zawrh lai nia tun mi hi. RT class te chungah lawmthu ka sawi e ah phei leh tawh dawn hei hetah tlang nuam lampangah ka phei a hei nuam khawp mai ti zawng kha ni phawt teh se. Ka phei loh chuan petrol a zo ang tih hlauhawm bawk sia chuvang chuan haw phei ve tawh ang aw khalh nuam khawp mai a tih 220F a ni e.